no hei hi champhai veng thlang dor dung chho kha nia kumdang chuan eng chho tua zel mai kha ni hei kumin chu a eng po tlem ang reng khop me decoration kumin chu ami mir hian kan ti vak lo ani hei dor dung chho po zan dar lukle chan ve dar sari chho vela po are chho thiep tamaya kumdang chu kan phalawa mi pui hi kan phur tlang vak lo nge moni ti tur nia decoration lampanga han chei inle avel han cheya kumdang kan phalo khop mai hi champhai na dor dung dor kan nei pui chho ve ber khania dor dung chho kha chei hi anom ve deuh pho chawani ni hei kumtang ang lo khop me champhai veng sang te po veng thlang chho bik te kan an thura kon lun lai zual deuh te selfie stick lo keng si lova ka kutin kalpa in kan han la a en te po hlom mai thea a soi deuh te pona langa hei video han en hian amaro chu miti tei tu po lo ni sela kha kha lo soi deuh ni om po khan min lo thiam sham mai don nia nidanga zandanga ai tha te pon ti kan tum le don nia tun kan thlir me ka hi chu veng thlang ho chei ve thung ani ani chu kumtin mai hianin an beinal the ang khom hei tun po hei in chhong in te kiu zet mainal deuh mainan cheya ani chun beinal theng reng khom mai tlo tu pon om neu hei amoi khop mai khongain in like le subscribe pa min lo me sak ve sham turin kan han in nge ni e hei hi veng thlang not biak in nia veng thlang not biak in ro hi chu hei beinal ang reng khop maya an light han ti dan vel hi amoi khop mai ni ro hi chuan hei an han chei na sakapa an na zo lo deuh chung kan sia a chung po hena moi to khop mai veng thlang not biak in po
tuna mi chin bik tun block bik a chuan duh tawk ila a zan lia veng dang veng then khat te pawh kan la tei tur anga yang next block ah kan hmu leh ṭheuh dawn nia.